Tuntum video chuan heta kan muang hian question pahni ka compare dona chu pakhat chu loan cho chua dan ania pakhat hi installments cho chua dan ania pakhat thiam chuan hetiang chi question dang zong zong a thiam vek thei pakhat thiam chuan hetiang chi question dang zong zong a thiam vek thei chu video khan installments how to find loan sum borrow cash price ti kha video khan hetiang chi vek kha kanam tia adol le video khan find how to find installments ti video le ta khan chip chiar thayang berin kan soi to tuna chon arwal in comparison ka pechin mai don ni ama sign given in petrina nga chu question a ho kha in tar thin do ni anin an lo na hote oma chu rual in ka pechin do ni chu question ni uluk de in share chinang Jaden took a loan a la ti kan thria Jaden took a loan from the State Bank of India SBI tangin loan la kan ti chuan bank kha khan paisa avapu tinani paisa kha avapu puka engtika mo chuan arul le nge turani at 12% per annum kum khata 12% zel pung anga chutin chuan compounded annually kum ang zel mi kan chut donani he paid it back in 2 equal installments in ang invoice hi arul dona of rupees 784000 each hey a installments chu avoi khatna khan hetizat hi rulong avoi ni na potizat tho find a loan zon ngai ani tani hemi chungchang hi installments chain tenen a enchiang le du zual chuan kan video a installments how to find loan sum borrow cash price ti kha a chip chiarin soina omai lova endoni tuna ka soi tumber chu loan zongro atini chu find the loan atia leiba cho chua ngai don aba atira baza da kha chuan chu aba tak cho chua theina tura ta na min pek ho chu 12% hi poimo a chuan 2 installments in a rula chuan a installments za chu installments of hetizat hian min rula hei poimo le bokani ti chuan min pek ho zong kan tar lang chinanga rate min pe a 12% per annum in an enroll dona time to end kan te thina chu 2 yearly in 2 years in a enroll dona kum khata tlem kum le tlem chuan min pek dang le chu installments min pe bokani chu installments a full in inject dona na mi jon installment in tianga chu rupees 78400 ti chuan zon ngai chu find a loan tia loan a lei bazat kha atira apuk ber za da kha Jaden took a loan at loan la atiri ngota engzat nge paisa la kan thelawa chu loan tak chu zon chua turani heta hianin hanchi ta ila loan lei bazat izon chua don chuan min pek ho chu rate time installments hei kan en le china a loan of rupees 17200 loan chu sing khat sang sari zani ati sang hal ringota a loan za da soi hal ringota chu loan ba chu leiba chu bank khatanga alak thoniam is to be returned in 2 equal annual installments in kumhi arul dona ati thawani if the rate of interest is 15% a rate chu 15% in apung arul dona ni per annum compounded annually kumang zela rul tunia calculate the value of each installments again can calculate to hinita calculate the value of its installments calculate angai to thungani kan nei tangkai tur ho kan list le ang rate hi chu om nge thina a rate chu 15% ania chuan time chu examine min pek kha a time kha khonge 2 kum hi na ti tro kha in 2 hey kum hi na nia 2 years ania nga chuan ta hian min pek chu a loan of atira loan min pesa ta dei maya loan min pesa a lei bazat atira sumpuk zat kan nei sa to a rupees 717200 ania zon tur chu calculate the installments value of installments zok hi zon ngai don ani chu installments hi question mark ani nan lo na lai hi kan muthia mong chumo loan zona ngai don chuan leiba atira apuk zat kha zona ngai don chuan arul dan tur installments min pesa installments atopa rule dan tur kan zon chua don thung chuan atira lei bazat kha loan min pesa tinani mai
chu he question in lo na chu ni ta a chaw dan formula khain ang veka chu video ma sa kan soi tong khan hei hi kan mang do ni p equal to x 1 plus r by 100 to the power time x hi installments soina chuan p1 tan kan kalanga ka khanita a chuan heta po hian so formula son bultan top mai ro p1 is equal to x tak hi installments lu na tur khania video ma sa kan soi to ka installments chain han x I pian han installments da lu tu ne 78400 chuan 1 plus rate kha 12 by 100 to the power time kha avoi kha nani vai 1 in dang chuan helai hi chaw ngal thei ta bracket chu hi nuai hi 1 plus 12 by 100 chu 4 in 4 3s are 12 4 2s are 8 pot 2 la oma 20 to 4 5s are 20 a thei to lawa 1 plus 3 by 25 chu engti kan chaw thin kha LCM lak shortcut dan thaber chu 25 and huai da topila hei le hei plus popila 25 26 27 28 taron ni chong ha la chu hei hi chuak ani hemi bracket chung pum puya hian p1 is equal to 78400 divided by hei hi 28 by 25 chuak ani hei ka bracket to lo na chan chu power 1 ani vain zia kherangai lo vai khat chop ka zia kani chuan p1 is equal to an huai tianga by anga chon asirai han la ding chonga 78400 multiply by hey 25 alone anga by 28 mo ti chuan hey point ve che chinangu p1 is equal to ta chuan installments xi ya hey installments 78400 in da luang kha da lu turom ve lo ta zo ka tang installments si ta hian x thawla ni don tinan ve da lu tur kan nei si lawa chuan 1 plus rate kha 15 ani ta thunga 15 by 100 to the power time 1 ania p1 is equal to x to x alani charanga chuan hei chok ve chinang 5 3s are 15 5 2s are 10 5 0 are 0 thei to lawa 20 waya omanga achunga chuan hei le hei plus 23 omang tinani chu 23 by 20 headline ang zel hei chu tlai chu number thak na tur kan nei ta chon x installments bera kha kan nei lo vain thak na tur kan nei lo cho ve a step ka chuin ang reng zel ani chuan p1 is equal to hey hi la link chawila ta hian x sira hian 20 by 23 online ang zel hei chuan hei chu installments kha soi fo wangin tek sa kan ni zok na question ania installments position x a khan ron lut zel ta chuan installments si pek sa kan ni lo vain hei da ve ngot tur ni lo installments chaw lu na hun tur ani helai chuan ti khara ban chok ta chuan helai hi chu a cancel thei ta reng boka number ani wangin ta chuan hei number ni wai sin chuan hei nei kan cancel ve mai tu nia hei kan cancel chuan 7 4s are 28 7 1 is 7 7 1 is 7 7 2s are 14 0 0 4 1 is 4 4 2s are 8 4 8 are 32 0 0 chuan hei le hei hi multiply taila 2800 into 25 500 5 8 are 40 5 2s are 10 14 20 20 2 8 are 16 2 2s are 4 5 0 0 0 10 5 6 7 70,000 p1 at swap ta a hein p1 chu ni ta chuan helai bi khachu hei le hei hitia hei le hei te kan cancel ang kan cancel ve thei to lo wangin 20 into x to top la 20 into x to 20x achunga ni mai nga divided by 23 noi la mang chuan hei chu p1 ni ta hei p1 chu hei ni ta ni engpon se tikhan lo ni phot se p2 kan la lian and p2 chu p2 chodan chu hemi p1 a atop na ber hi copy topila kati to ka hei poi chan kan soi video ma sa o chuan hemi hian nonila 25 by 28 hian khatiang chi kha and ta point p2 ai kal le don ni chuan 20 by 20x by 23 p1 to ber hei copy ve top thola ta hian hei point copy tha in non ang chi khan non leila hei hian 20 by 23 chuan a cancel thei ta hei chu
hey le hey cancel le taila 7 4 is 28 7 1 is 7 0 pali khan ni thum li tro 4 in a han cancel it here 4 1 is 4 4 2s are 8 4 5s are 20 0 0 25 0 0 into 25 or 25 0 0 into 25 hey le hey 625 ania in multiply me donia this one can p2 to 62500 helai p2 om dan hi chu chove tur pakhat ma om lawa ti hian ti mai tu ni p2 a chuan 20 by 23 20 by 23 void ni no ma vain 20 by 23 bracket in void ni om ti na hei 20 by 23 void ni chuan x pakhat helai la om te ta na c la hen da ve bokula hei x ti chuan p1 in ya p2 in nei da boka p1 in ya p2 in nei da boka ni chuan khami principal them video masa kan soi fo ang khan p1 le p2 khan helaya aleiba pumpui kan bel khan achuak che tu ni ti khan ya chuwang chuanin tianin tinga therefore p1 plus p2 kan bel hian atluk chua tu nge oma chu aleiba khani loan hilaiba ti na khani ta tro koina ni ve thawa asta phin angzel vekania p1 plus p2 equal to leiba kha loan question 10 khata chuan leiba hemi bank lampang ve vein karon choga samboro ti te panan don soi theya al khami poisa atira bata soina vek khani don kan di photo ka balance panaron soi theya question ina soidana zirin loan emo samboro mo balance chin helai chu man thin mai to nei chuan helai case a chuan p1 kha kan chok choga 70000 a choka hei choka hei p2 a khan kanan plus khan 62500 hei kan hriat lo ber kha loan khani ta a ti chuan hei kan belanga 132500 hei hi loan chuni mai atopa adik zong in jekin hei therefore loan is rupees 132500 hetiang vek hini mai p1 chok chuak ula p2 chok chuak ula p1 le p2 in plus khan loan a chuak mai tinani chu chuan tum thum anin rul chuan p1 in chonga p2 in chonga chumi nuwa p3 in chok lenga p3 cho chwa dan tur chu p3 chu p2 wa a chuak top ber hi zianon le top 62500 multiply by 25 by 28 hian non le tur hetianga ka shortcut hi video masa ka soi to ka ti kha adu chon lo en chik le me tur ti chuan p3 lo chuak lenga p1 plus p2 plus p3 interval lenga chu loan a chuak le me in bel khom phamo helam pang chu p1 ta na kan cho chuak kha hei kan fill up ve thunga anin an lo na ron lang tan don 20x by 23 plus ta po hian 20 by 23 20 by 23 whole square x pon alom boka hei hi p1 kha ziak lo dula p2 kha chuan ta tak hian loan hi tiram in pek sai atangkai che thunga so ta kha chuanin loan zon turania to pa kan zong chua ka installments min pek sa kha p1 tan tira tangin atangkai ta vekta ta chuan installments khamin pelawa zon tur zo kania ta hian man tur kan nei tami alawa x kan mang pha charchara ma se min pek zok loan kha helai loan ang hi tura chuan a number in huai kan thak tur khamin peta thunga 17200 no chuan hei LCM common lang ga hei poi video na sa ka soi chip chiar khop mai 20 by 23x 20 by 23 void ni om velya 20 by 23 hi common tinari chu ta hen pakhat oma ta hen pahni mo x po voi khat ve common po na chuan x ania bracket chunga chuan 20 by 23 x a chuwa ve ka vain helai tan hemi tram tan hian 1 ania nga hemi tan 20 by 23 x hi chu tlai mi kha chuak dei to ti chuan 20 by 23 x ania ta ta khian hei hi LCM kan la le chuan 23 khani dona chuan hei le hei bel nga zel mai ro ka ti kha shortcut na 43 hey 23 plus 20 23 1 is 23 cross with 23 1 is 23 chunga 21 is 20
achunga 23 le 20 an in bel don tho tho ni a in bel chuan 43 ni bracket le e hela x in kara then multiply omaron lang chiang chuan x chi hinda banga abak zong hi divide atangin multiply han chawang 17200 multiplied by 23 into 23 divided by achunga mi te pani y non chugam chu mathematics transposition rules khania john cancel taila 0 cancel thaya 2 1 is 2 2 8 are 16 1 aloma 12 2 6 are 12 alona 0 john he 86 le 0860 43 times engamo omarinam tani 43 times 20 akaring daw 2 3s are 6 2 4s are 8 0 43 2s are in kahan cancel nga 26 0 20 alo omari chuan 20 le 23 23 and pathum hian multiply la x chuak don tina ni chu 23 multiply la x is equal to 10580 10580 chuak tina ni hei hi kan installments za chu ni therefore installments kan chuak chu rupees 10580 installments atana han x kan phang don ka ti kha ta hen kalo maya installments kan chuak don reng chuan hemi p1 formula kan tran mai hela hen x kan phang ani ti te kha tar lang vela poilo let rupees x be the value of its installments into vector cardonia hemi omzia chu kalphung ainang chia step tin hinang veka ma se andang lamna chu loan chongai don chuan installments min pesa installments chongai don chuan loan min pesa khatiang veka question tin kha kan chik chuan ani veka chuan 3 equal and 1 installments kum thuma in rule te half yearly te tin cash price aron tel te khatiang chi te kha ala oma chu ngero chu hemi ma video chip chiar lu tu ka kan soya khanin ai chiang zokin hei ai chiang zokin kan soi hei chu all sam theina tan comparison kan han pele thuak chok revision tan kan han mangani